Ram, khawtlang leh kohhrana thalaite pawimawhna, Ziaktu Rev. Jonathan Pachuau. Thalai han tih hian sawifiah dan hrang hrang a awm thei. Thalaite kum zat bithliah chungchangah ram hrang hrang leh NGO hrang hrangte ngaihdan a thuhmun lem lo. Sangkhat zakua 81 kuma UNO General Assembly khan kum 15 atanga 24 te hi thalai tiin a pawm a. Chutiang mite chu khawvelah hian tluk leh ding awn pakhat point pahnih vel an awm mek a. India National Youth Policy 2014 ah chuan kum 15 atanga 29 chin hi a huam tir ve thung a. Chu mite chuan India mipui zawng zawng atangin za ah 27 point panga lai mai an hauh a ni. Kan kohhranah chuan kum 15 atanga 40 inkar hi kan huam tir mek chu a ni a. Yma huangah ve thung chuan kum 14 atangin a chung lam zawng hi a ni ve thung. Engpawh ni se, thalai tih thumal kan han lam chiah hian a hranpa a hrilhfiah teh chiam ngai lovin kan hrethiam tlang mai awm e. Ram tana thalaite pawimawhna. Thalai nih lai hi taksa leh rilru lama chak lai, harh van ber hun lai a ni a. Kum upa te ai chuan kan ngaihtuahna la fim kak lo deuh mah se, tha thawh thu ah te, ruahmanna um zui kawngah te pawh kan thawh hlawk zawkna tur kawng tam tak a awm ang. Hei vang hian kan chenna ram ti hmasawn tur te, venghim tur te, a chhe lai siam tha tur tein tha lai aia hman tlak an awm bik lo a ni. Eng ram mah tih hmasawn belh chhah ngai lo khawpa changkang sa a awm theih loh. Keini ramah ngat phei chuan hmasawnna hna thawh tur a la tam hle. Hnathawk tura tha ber ber te chu thalai te an ni a, a tha zawng leh a chhe zawng pawhin an thawh lawk ber fo. Thalai ten hna an thawh tamna hmun apiangah ram a changkang a, hmasawnna a chak bik zel. Ram inrelbawlna te, ei leh bar zawnna kawngah te pawimawh leh tangkai ber te chu thalai te an ni. A bikin Mizo Kristian thalai, John Calvin-a zirtirna zuitu leh pawmtu ngat te hi chu ram hmasawnna kawnga theihtawp chhuah leh zual tur kan ni ngei ang. Ram hmasawn tur chuan sum leh pai deh chhuah kawngah nasa taka ṭan lak a ngai a, chumi tur chuan ruahmanna ṭha leh thawhrimna a pawimawh. Ṭhalaite hi kum lama upa zawkte ai chuan taksa thu-ah pawh hrisel zawk leh chak zawk an nih avangin hnathawk tur pawhin an ṭha zawk a, an tlo zawk bawk. Hmasawnna kawnga inzir tur leh ngaihtuahna hmang tur pawhin a thiam leh ti thei tur ber chu thalaite kan ni. Khawvel ram changkang apiangah thalaiten hna an thawk nasa a, hmasawnna leh thiamna kawngah pawh rilru seng nasa ber chu thalaite bawk an ni. Midangte leh ram dang laka finna leh hmasawnna zir tur pawhin thalaite hi a tlin ber turte kan ni ang. Tin, thawhrimna leh taimakna kawngah chuan Bible zirtirna tluka tha a vang khawp ang. Tita bungthum chang 14 ah chuan, Ka mite chu tlakchham an neih ngai loh nan, hna tangkai thawka inhmang reng turin fuih la, an awm mai mai tur a ni lo, tih kan hmu. He Bible chang hi a nihna ang taka kan zawm phawt chuan ringtu chu a vanduai hle a nih loh chuan a mamawh chu a thawk chhuak ngei ang. KGP member te hian rim taka hna tha kan thawh tlat chuan keimahni leh kan chhungkaw tan mai ni lo, Ram tan pawha chhenfak awm tak kan ni thei dawn a ni. Ram siam that hna thalaite kutah kan ram hi a chhe ta vek anga sawi hi a dik chiah lo. Amaherawh chu a chhe lai erawh a tam tih chu kan hre tlang vek mai. A bik takin kan ram politics hawi her te leh ram mipui sukthlek kan thlir chuan siam that tur a tam hle mai. Ram hmasawnna tur leh hnam thil tak tak aia party atchilh leh ruih hnan tlat te, mipui nawlpui hmasawnna tur aia mahni leh chhungkaw bil dah pawimawh zawk tlatna te hi kan siam tha thei ngei ang. Ram sum leh pai hman kawngah pawh thil fel hlel tam tak a awm tih a hriat fo bawk. Kan han sawi lan tak, kawng chi hnia thil kal fuh tawk lo avang ringawt hian khawvel ram ropui ber ber te pawh an lo tlu sawp tawh thin a. Keini state te tak te tan pawh hian a hlauhawm dan a nep chuang hauh lo. Heng thil siam dik tur hian thalai te kan pawimawh a, chan kan lak a, mahni hmun theuha theihtawp kan chhuah a tul ta tak zet a ni. Party politics rui chilh tlatna te pawh tunlai thalai te chuan kan hnualsuat tan ta viau mai. I hnualsuat zel ang u. Tin, dik lo taka sum eirukna hi ram hmel marap thlak tak a ni. He thil sual tak huai taka do tur chuan thalai te hi kan tha ber a, kan do na thei ber bawk. Hetiang mite hi ngaisang lo ngam ila. Puipun khawmnaah pawh dinhmun tha luah tir lo ngam bawk ila, a tul hunah huai takin sawisel ngam bawk ila, mi dikte erawh chawimawiin fak fo ila. Chutichuan do hneh hun a la awm ngei ang. Ram venhim thalaite hna. Kan thalai tam tak te hi thatchhiatna leh zawmthawtna te, zu leh drugs leh mipat hmeichhiat hman sualna te in min run nasa hle. Hmasawnna in a rawn ken tel internet leh khawl thila hmasawnna te chu thalai tam tak nun ei chhetu a ni mek. Hna pawh thawk hman lo khawpa phone game leh social media a inhmang zo thalai kan pung mek. Kan ram veng him tur leh tung ding tur hian ngaihtuahna thar nen kan thawh chhuah a hun ta tak zet mai. State dang leh ram dang atangin sumdawnna leh thil dang chi hrang hrang hmangin min run reng a, ruihhlo leh sualna chi hrang hrang a lo lut reng bawk. Thalai eng emaw zat chu ram chu sawi loh, mahni pawh inngaihtuah hman lo tawpin ruihhlo leh khawvel nawmchenna ah kan hun kan khawhral nasa hle. Thatchhiatna hian tlakchhamna a thlen a. Chu chuan rukruk leh thil sual tam tak ti turin min hruai lut thin. Zu leh drugs hman sualna in nasa takin kan ram a run mek a, thil tha ti atana siam ve tho kan thalaipui tam tak te an chau zo ta, kan harh a hun ta hle mai. Khawtlang nun chei mawi a, vawng nungtu chu thalai te an ni. Thalai an hawi harh a, an chet loh chuan khawtlang an hnufum thin. Tunlai thiamna, technology, chhang mek te, thiamna leh zirna kawng te leh politics khawvelah hian thalaiten theihtawpa tha an thawh loh chuan hnam a chhang thei lo vang a, midang ten min chim ral mai ang. Vantlang nun hona, social life, ti hrehawmtu leh ti nuamtu, humhimtu leh ti chhetu chu thalai bawk kan ni. Hnam bilin chin dan tha kan neih vawnhim te, kan culture hnam dangte hmuha phochhuah kawngah te leh chhawm nun kawngah te thalaite kan pawimawh tak zet a ni. Thiamna kawngah hnam dangte nen kan intlansiak mek a, midang eltumna rilru kan put loh chuan rorelna leh thuneihna zawng zawng hi kan ram chhunga cheng ve hnam dangte kutah a luh hun hi a hla lo tawp ang. Khawtlanga thalaite pawimawhna. Hmasang atangin Mizo khawtlang nunah hian thalaite hian dinhmun pawimawh kan luah reng a. Khawtlangah thalaite invawnna a that chuan khawtlang hmel a mawi thin. Thalaite thinlungah ram leh hnam hmangaihna a luh fuh a, thalaiten ram leh hnam an vei tak zet chuan hmasawnna a lo awm mai thin. KGP member te hi khawtlang thatna tur leh hmasawnna hnathawh kawnga mi tangkai leh pawimawh kan ni tel hi kan inhmeh em em a ni. Biakin leh Kohhran programme ah chauh Pathian thu awih thil danga tangkai lem lo kan nih chuan miin min awih thei lo vang. Thenawm khawveng leh khawtlang chhiat tawh thu ah te, midangte tanpuina kawngah te KGP te hi kan awl bik a rem lo. Chhungkua leh khawtlang tana theihtawpa tha kan thawh hi kan inhmeh em em a ni. Kristian thalai chu inkhawm taima a ni satliah mai tur a ni lova, lusun khawhar hnem tur te, tanpui ngai pui tur leh mamawhtute tan tanpuitu a ni thin tur a ni ang. Khawtlang huap hnatlangah te, Bozawn nikhua leh Kangthelh nikhua te a thawk chhuak ve fo tur a ni. Ineng chu mi mit hmuh a eng rawh se tia Lal Isua zirtirna hi a taka kan hman loh chuan hlutna a awm lo vang. Miten min thlir a, min beiseina pawh a sang hle mai. Chuvangin nun inbuk tawk, balance, kan thiam a ngai hle. Kohhran leh thalai pawlah a kul a taia kan tel vak a, kan chenna society thatna tur atana kan thawhchhuah leh hleih theih si loh chuan, Kan nun a inbuk tawk lo tihna a ni a, chutiang mite chu mite hian an hre em em a, ngaihsan har an ti thin a ni. Kohhrana thalaite pawimawhna Kohhran chet velna zawng zawngah hian thalaite hian hmun pawimawh tak kan luah reng a ni. Thalai kan chet chhuah tam lohna kohhran chu a chak thei lo a, hma a sawn tak tak thei lo. Thalaite hi kohhran hmathlir siamtu leh hmalam hun atana kohhran innghahna kan ni takzet a ni. Hengte vang hian Kohhran kalphung leh inkaihhruai dan zir thuah te kan inzirtir a pawimawh hle. Kohhran aw ngaithla thiam, committee zai ngaia kal thiam tha lai chher chhuah kawngah te KGP te pawimawhna hi sawi kim mai sen pawh a ni lovang. KGP thil tum zingah Kohhran kut ke ni tura thalaite buatsaih tih a awm a. Hei hian Kohhran tha leh kut ke chu thalaite an nih zia pawh a tilang chiang nghal hle mai. Kohhran thupui ber pakhat chu Krista chanchin tha puan darh a ni a, hemi kawngah phei hi chuan thalaite pawimawhna hi a sang leh zual hle mai. Thalai chak zawk leh thiam zawkte chanchin tha puan darhna kawngah kan chet chhuah loh chuan Kohhran hnapui ber hi a chawl thuap mai dawn a ni. Thalaite hian chanchin tha puan darh an veina Kohhran chu Kohhran nung a ni ngei ngei thin. Kum upa zawkte chuan ringlote hnena chanchin tha hril chu duh mah se. An thain a tlin tawh lo. Chanchin tha hi hrilh darh zel a nih loh chuan kohhran a pung thei bawk hek lo vang. Hemi kawngah thalaite pawimawhna hi a lian em em a ni. Kohhrana rawngbawlna langsar leh pawimawh em em, naupang Sunday sikul rawngbawlna hnathawktu tam zawk hi chu thalaite an ni a. Hei hian kohhran hnathawh kawngah thalaite pawimawh zia pawh a lantir chiang hle mai. Heng rawngbawlna te hi tih tak zeta kan thawh a, kan ngaih pawimawh a tul. Naupang te hi Kohhran hma huna mi pawimawh tak tak la ni tur te an ni tih hre chunga kaihruaitu thalai te hi Kohhran tan an hlu tak zet a ni. Heng hna te hi tih tak zet leh dawng dah hauh lova thawk thin thalai kan pun zel chuan Kohhran hma hun hi a eng hle ngei ang. Tharum ngah leh chak ber kan nih avangin Kohhran hnatlang leh thathawh a tul hunah te hian thalaite pawimawhna a lian hle. KGP hnatlang a ni emaw, Kohhran hnatlang emaw pawh ni se, thalaite tel lo hian Kohhran a che thei lo a ni ber mai. Thalaite hian kan pawimawhna hre thar leh ila, Kohhran leh khawtlang tan theihtawp i chhuah zel ang u. Ngaihtuah zui atan, pakhatna, Kohhran, ram leh khawtlang siamna kawngah thalaite hian hmasawnna tur eng nge kan neih? Kan pawimawh ang takin kan che chhuakin kan hria em? Pahnihna, ram leh khawtlang siam tha tur hian Kohhran chhunga thalaite hian eng nge kan tih tur hmasa nia kan hriat?